zan boruak re le dai rui noya chuan len tlang kho chung wai deuh wai hian a hriata a chan chuan kho pui thiam lal tuai anat lok pom lowa a thi thut wang ni in chu chuan kho chung chu tingui ngoi mai ani lal tuai hi padam thlep thlup fiam thu du le mi tengai nat ron pa ho ru deuh mai mi nu pui po fiam zuk zuk hre lo le an munga han ben thuk pa le toi mai thina in pa man lo ka chang ania ti zau te hi chinga ma se tu mai na ni fiam le mong ben mai chu an holovin an noi pui war zok thina ni chu tiang khopa mitinin an ngai nat len lom ron ani awangin a fiam thu reng hi tu mai nan ngai ho ngai lo ani trum khat chu veng mong lama hian pitar pakhat thia thi hlau maya chumi trum chuan kho har in a riak ve turin a thian pa nen an thok chuak dun ve ta naka chu mi thi na chuan nula tlon tlai thazet mai pitar tunu nem luai an ti chu oma chu nula chulal toya chuan ngai zong ruin nupuya ta na du em maya ma se ni ang mei chami lo lutuk tan chuan han lem kol vel dan thiam hek lo le eng tia han ti tur nge hrelovin aral mel le ngot ringot mai thina chu tiang ani chung chuan han chan ngota midang te ta tura han da top zong a phal bi khau si lo chu wangin tun trum kho har in ria hun hi nem loi nu puya anei thei hun le nem loi poin amit mei a mu ve ngei theina tur hun atana atangkai theiang beraman chu tum ta ani kho har in leng an han trin sanga kho har in riak tur tlangwal ho chuan an mun na tur an pha ta sang hloma midang zong in an mun na tur an thlan zo vek to nuwa lal toya chuan a dai do ber kong kabula chuan a mut bu chu pha ve sura zan alo reya kho har in riak tlangwal dang te chuan muhil fai vek to tia chuan lal toya chuan pona zo te thom zinga pakhat chu man tumin thom dim em hian a chuak ta zala reivak lawa chuan zo te dum lian thazet mai hi wa man hlava chu zo te man chu aru ka hrui lo pai pon reng chuan a zaka tronin khan chuka chuan a bang liama a hrui mor le zo te chu keng kopran maya ti chuan le nakin dewa chuan lal toya chuan a zo te pom lai chu le lam bangkilam mu chunga chuan a the phei lopa chu vele a hrui ken chu han pot zui sata zo te tran la chuan chu pa pon sin lai chu atin chuan a thama in von tan tum chuan nget takin a tham ve tlata chu wang chuan chu pa pon chu tham kan sak tanol maya khan chuk lama kang chhota duai mai chu han mu chuan chu tlangwal chuan pitar thla chu rang ngei ni inanga ya a pon sin lai ron tham kan sak tu po kha pitar thla chu ni nge in a hria a hlau lutuk chu a tre chuak lo chawa lau chung chuan a pon sin lai khan chuka lo in bang chu pot hroya zo te tinin alo ham nget ve bok si nen alo trang deuh tru ka a pot ri deuh tura a phi thathuta chumi nu chuan rang em hian a mut muna chuan pheile ngalin a in thol le sau sawa a lu po tilang ngam lo khopin a hoi po hoi chu ngam lo chuan a pon sin chuan a in lukhup ta ngal thuaya a pon sin noya chuan a khur hlok maya midang a hril ngam bok si lo eng tika nge lo lan le ang ti ngai tua hlau reng chuan muthil po muhil ngam to lowa chu tianga in ngai tu boi lai tak mai chuan lal toya chuan chu tlangwal khur hluk chunga bok zo te chu vom pheile ta a han phi le rol chuan chu tlangwal pon sin chu tin chuan a hamri le tura a pot kang le dora ma se chu tlangwal chuan a lo man nge ve ma wangin zo te chuan a phi kan sak zo talova
chu tianga han ton le a chi a phei chuan chu tlangwal hlau lutuk chu engma po soilovin an rian a pitar thla chu sang nge yani ti in a zan chuan a mutbu chu tela midang te hriat lovin a hota wanga chu han mu chuan lal toya chuan a thil ti a hlawtling in ti tak hian zo te hena chuan I thok tha e nak zana po min tho pui leng che o a han ti sapa zo te chu chhuah taria a tu kho lo var chuan an zinga pakhata chan le awang po an hriat lovin a zan la ina in pu chuak dai ani tian han hriata a mutna all doi mai an han mu chuan in riak tlangwal dang te chuan ngai a thalo hlom tran hle maya ma se engma han soi chua an mi thi chu a sang ani ti an rin thu han soi chua chu tu mai nan du lo a chan chu khohar chung te ril ru tina le ti hriom zong a tong kam han chak chua kha thil ti chi le thil moi nia an hriat lo wang ani ma se tu mai po chuan chu ti te ngota an thian pa tu mai nan hriat lo a han in pu chuak dai mai chu ngai han ti that na chi ni in an hrelowa aruk tak chuan an hlavin an thla baru em hloma chu ti lai chuan eng kim hretu lal toya ero chuan a zan le a bitum tur chu melin an zinga doi zep mel pudeu ber chu lo chin chiru le kiu to thunga a zan ni na lo ni ya lau thong ru de pangmu an ni boka mu hil mai lovin an meng deuh hra hloma ma se zan a lo rei tak nuwa eng thom an hriat tak hlom lova chuan an mu hil le tran ta hloma chuta an mu hil tui le ta mo ti chuan lal toya chuan zo te dum lian set mai chu man le in a hma ang bokin khan chuka hruya khai thei turina vet le te a chuta pakhat mu hil lai chunga chuan han vom phele ta dop maya zo te la chu rom deuh ngula chu mi zo chuan rang se thian hrui chu pot le ta a chu pa puan sin lai chu pot kang le ta lop mai chu chuan chu tlangwal chu ti har chiang in a puan sin ran tham kang tu chu enge ani ti thim zinga chuan hre thei hek lo a hlau lutuk chu khur zaya chu ti lai tak chuan lal toya bok chuan chu pa chunga bok chuan zo te chu a vom phei le a zo te na pona dek chi ati chuan a phi kang zui le ngal zata chu pa puan sin chu zo te tin chuan hamri ora a kang le lop maya chu han mu chuan chu tlangwal chuan namen lovin a hlau ve le ta pitar thla chu sang nge yani ti chu ringin mot po mo zui ngam to lovin a puan thua chu tela midang hriat lo chuan a hor ve le ta zala zinga lo ni chuan an zinga pakhata kiam le ta ani tian hre le a eng thil nge thleng ti chulal toya cheina hria ta wang chuan midang zong te chuan omanuam lo hlom em to maya han in pu chuak ve ngot don se kho har in ria hun la to box si lo han ria chun zom ze le ro atua mai nan chak lo hlom em to ani azan thumna po chuan lal toya chuan ati ta nang bok chuan ti le in hemi zana phei hi chuan mi pakhat maya du tok lovin mi pali lai ati boya thim zinga tu manan puan sin lai chu zo te na ron tham kan sakang ti rin ngai na hre hek lo thil dum lian pui ron bo thu to an puan ron tham kang le lop thin tu chu pitar thla nge ani lo cham tu reng hre lovin an hlau lutuk chuan mu hil zui ngam ta bik lova an ni po chu mut chun zom zel tum lovin a zan chuan an in tela an ho vele ta phir maya zinga lo ni chuan valu pa te chuan thil thlen dan chu makan ti in kho har in ria hun to berzana mi pali ngot mai arula an han ho thot mai ta chu angai nan hrelo hle a ma se chu ti rual chuan a ma zana mi te thil lo ton to atangin pitar thla chu rang nge ani yang ti le a zan telina che taron tina tel ani ti chu an ngai dan ani a ko har chung te tan po chu tiang taka an in riak te an ngam pa lo chuan
an ngai ati thareng bik lova an haider lui reng thei to hek lo chu wang chuan chung ko pa ber poin an khuala har viau na a an kho har nem tor riak chun zom zel tora som chu ngam bik lovin tuma an chel ngam lo thu chu soi chuak ta hiala chu tiang ani lai chuan lal toi ero chuan an kho har nem tora la ria chun zom zel tumin input chu ala tum lo thu chu soya chu tia lal toi an la trin sana tum lo wang chuan midang pani point la tlom ngai ria ve chu an tum zui ta boka zan alo ni le a lal toi chuna ti dan ngai pokin chu mi ta pani chu zo te mang bok chuan han chai boi le ta tak tak mai ale an ni pani la in ti huai rei ngam lovin a zan la la a han in put chu em chu an hre dewa wangin a tu kho lo var vele engma soi lovin var trian an in put chuak don tanal nala chu vele lal toi chuan tuma a hlotling ta ti in arokin anui tet tamaya chu ti anin riak zong zinga lal toi chau chuan engma soi ve lo le hlau nei reng lo a ria pui tak fo zan tina chuan an ni kho har le zakru boxi chuan an thlamon pui ema riak zel torin an chel sau sawa an ti tha in an tu thiam ema an ngai na in an chuang ro hle boka chu tiang ania chun lal toi le nem loi te po an lo in ngai mel chho tran ve ta hiala nem loi la in tlangwal dang zong in an phat sana anin pu chua san pheu la ya lal toi ero in an kho har le za hlawa chu tia an ma khongai taka aria pui tlo bi mai chu ngai nat lo ruwa la chan lova arok tak chuan ngai na in lal toi ang reng atana mi patha chu an om thei hian a hrelowa alo rei tak deuh hnu a thla ria pui hnu a phei chuan lal toi chu hnem loi mut na chuan a in thol ru ve ku thei to a chu ta tang phei chuan in lom zuin anin zuina sa chho ta tela a to pa phei chuan nem loi chu alo rai ta hiala chal toi nen chuan no pahlim tak an ni chhota ani chu tia nem loi le lal toi te no pa an hanin siam nu chuan chal toi chuan kholaya zo te dum lian pui mai kha a mo fu le zau thina chu tianga a mo fu tum te chuan a han tuat thei khopa ei tur pe ina ei lai chuan nangma awanga he tianga no pui mel tha le fil nei thei ka ni hi tina chul heu mai thina ni mi te point chu tia lal toyan wang renga a hun mang reng lova nem loi pi thla a hran zara nem loi no puya han nei thei hlo mai a thil ti aru ka awan thon na thilawanga thleng ani ti hrelo chuan an lom pui ve em rengot mai ani lal toi hi hetianga pa ho le fiam thudu pa fing le rem hreru em mai ani rol hian sa le ral laka po doi ho lo maya a hun top lama pui thiam na a tho ma hian sa le rala no ma lo nga in sul no lo nu chia ve teu mai hi lo ni ya voi khat chuan khuwa hian sapuya rong rang tlat maya chu chuan an ran te le mi hring chenin a morem chananga piang chu a sein ala mi a zel maya karan kam la in chu sakei mit nen chuan an kam kop emoti tur hian karla chu pal du reng lova mi puyan ral tri in mei che tui choi ngam anom to lova mi pa tela ma ni ram han chuaka lo lama han fe ngam anom to mang lovin an khua chu hol chem ne em maya a chan chu sakei chu fingin alian sia len tlang khomi te chu a mu in an kho sa ji chu a thlir kim vek emoti mai tur hian patling zan chung le chhun pachanga eng tin mo a om fal zau to chu lo be man ji maya chu chuan khomi te chu timang angin tu main kholai tangiel pon chuak thangam lova zana po me handen ngama bar an om lo ti hial turani chu ti takan khuwa sapui laka an him lo le an ral thi mai chu lalngur hlira po atimang ang tatak zet maya chu wang chuan a khomi an ni amo khodang mi po ni ro se
chu sakei huai thata ti hlum theia piang hena a dar khuang pakhat chu pe ka tiam ta hiala chu tia an lalin dar khuang meu a han phal ta ka chuan khopa ho le pasal tha te chuan chu sakei chu ti hlum ngei tumin ma an la ta ti chuan khotlanga in hor khomin sapui jim chuan rel ta ani ti chuan le ni khat chu sapui hun khuan ani an riat bel te mual chu khono tami paum to phot chuan an jim tran ta an rin angei chuan sapui chu lo omin chep cher le engemo ri thei rang rang ne na thom chu hul hul an ni awang chuan sapui po chuan aron beingam lovin mual chung ril lampan chuan a tol lut ve zela chu chuan ni ho chuan an hual chep zela a to pa chuan ruam pakhata hian an hual lut ta nge a chu ta chuan sakei chuan han tol le na tur chuang nei to heklo rum ngul chunga tran mun khoin alo ang sen huam maya chu chuan zinga huai sen ni po an rian ngai lo lalina dar khuanga tok tar ta ka wanga dar khuang lo chuatum mani masial tak pakhat lu ta chuan azuk pan naya rem lovina fei chuan azuk kho ngot maya chu sapui la chuan fei kho te mai chu alo bum thiamin asira lungpui ona chuan chuang lona chu palama chuan rang set mai hian a ron tlana aringa aron hapsak ta chap maya chu vele atom na rom thuk lama chuan a zuan thlak pui le ta dai maya lu ta chu ring a thin tlia sakawang chuan a thi zui ngal maya chu an han mu chuan tu ma chu sakei ma dingam chu om lovin an zam che tran ta lu ta ruang zu chu ngam po om lovin sakein lu ta ringa ase na atanga thi sen ron chua ka lia sak hlup lai chuan thlir thup maya chu ti lai chuan lal toy chu ron thleng thlave chia chu tia sakein lu ta ruang a bo bedroom mai le a thi sen a lia hlup mai chu mu in wai tu mai nin chan ngam na nge ti le kol nam chu phoya sakei om na rom chu pan thla ka rol ta ngala midang te chuan kal thalo tur le a chukani chuan ma po lo se ve ngal tur thu chu an hrila ma se lal toya chuan nu ber boya talanga nau cho ka fa hlana he tinga ma ni thian te thlawang po ho ngam lova lo din ringot mai chu pon fen feng zok ta chu tia nui huwa pa in an thu soi chu enga ma ngai lovin sakei chu pan thlata zela sakei chuan lal toyan hlauna nei mi lawa apan thla alo mu chuan a mit menga chuan a jam ta deuh tlat mai ma se hanin saseng turin in saseng na hun tur om lo chuan mei khup zurin alo ngur chura lal toya chuan i se ai chuan ngur ringot thi chuan alo zo ka nei hi beng toy a han tia chuta in ring panin a hnai zela chuta le sakei ko to patrang han chet le ngai na hre to lo chuan lal toy chuan bo thut maya chu vele lal toy chuan a kol nam chuna zet thian alo vai chok ve ngal soka sakei ron zuang chal phel phok khop chuan a kol nam chu sakei chala chuna sa tlum mok maya sakei chu le atla choi noka a tho hroya a chal chang zui ta chu ta lal toy chuan lu ta ruang lei daya let zoi reng mai chu azuk pom nola ko chung lama chuan zo takhian a pu chho nola chu ta a sakei tha tak po chu ngai sak zui lovin lu ta zon na tur hlang cha ka sa san ta daya chu ti lai chuan midang ta chuan sakei ruang chuan zu jim luaya lal toya sa na muam ma ta chuan han en vela lal toya chuan a lo sat na in a thluak te chu bopur maya chu ta tang chun lal toya hoi sen zia le alo chak zia chuan hretrana mi te chuan an za ta hle hloma ti chuan lu ta ruang le sakei ruang chu kho chung lam panin an zon hota ko chuan han chuang kaya an silai lon le thom chu dana lal chuan an sakei sul chu tha ani ti lo hre thiam ngala upa tenen ko chu lam panin an chuak zui ta ngala lal le upa ten ko chuan thlena
sakei sum riat lai mai turan han mu chu ro pui hian ti em maya chu ta tunge ati hlum tu tian han zo a lal toya sa hlumani tian han riat zuya phei chuan lal toya chu mi te ma uang thuang taka kho sakol mai thin sa sang han bei zonga theina neya po alo ngai lovin chu ti taka huai sen na alo nei le a kho chan him tu a han ni reng mai chu mak ati in a za ro ta hle a chu ta alo tiam tongin sakei tu hlum thei tu a piang ne na dar khuang pe ka lo tiam to chu lal toya ne na chuan a hlan zui nga la dar khuang chu lal toya chuan a han tum tu vu hlura a phone ri rem chuan a han lam zui ti nga la chu lal le upa te chuan an hlim puin an lo nui hak hloma ti chuan lalpa chuan sakei chu ama nge in ro pui takina ayang ti thu chu tiamin lal toya do lo chung chu hlanga sakei bula chuan an zon kai loya sakei nen chuan kho an zon luta an ho lua a kha tokin dar khuang chuan tum tu vu le hlur thin boka chu ta china chuan lal toy chu mi ten za in a huai sen na le pasal than na pi lama paro pui le thei bik te chawena an nei thin dar khuang hial han nei thei le sel chuan mi te za phur zual tirin ngai nat a hlona le khotlang a ti hlim thin na chu a ma ayana saina zual ta dewa chu ti ruala ro chuana wan chu thla du chuang lovin minu te monga ben chu la sim thei ho lova ma se minu tu main lal toy na mong a ben sakni chu thin rema an la thei ho thin lova a chan chu an pasal te point thik ena in lova lal toy hi zong tu tan po huwa ta lak chi ani lo an tiliam mai thina ni khat chu deuh thaw liam ta an lal ngur hlira silai man saktu chen ko lal thalinga chuan i silai hiron tol thing phong ngot to mai te engma ka phut love ti na ron cha hemetrum hian ngun hlira hian a ma zong potlan phal lo khan chu ti te thutatlan na sum po phut lo pek le ta ron tiam ngot mai chu makati in thalinga chuan enge motaka chunga tia tomani chu ring ril ru hlea chu wang chuan a thlawang ho thei tur tu ma hruai lova thalinga khuwa han kal ngot chu angam lova chu wang chuan a khomi te jinga pafing le rem hria pa huai sen le chaka an hriat lal toya hne na chuan nangka pasal thale ka in nga na ber thalinga khuwa ka silai lam na min tel pui lo chuan midang han rin ngam ka nei ho lo mai a thu chia thu tha han nei ko nga po nang ayarin le in nga na tur chuang nein ka in hrelo chu wangin nangin min ho anga ai don ani ti in thalinga khuwa asilai lak puya chuan han soma lal toya po chuan lal thu te zong lal thu ani ya a in nga na ni tluka choi moina sang om hlein em ti in lal pa som na chu nar lo thu in a changa lal pa po chu lal toya chan na chuan a lomin a thla po mon pha huai hin a hria ti chuan thalinga kholam pan chuan khon bolu pa pani te nen chuan an chuak ta nakina chuan thalinga khuwa chuan thlenga ngur hliran alo ngai danang chi chuan thalinga chuan lo ti thavio ma se aru kina phiar ti chu a khos a zia chuan man thiam ngal maya chu chulal toya pafing zet mai po chuan alo man thiam em ve boka chu wang chuan thalingan cham tura han som po in zan ria kan ni lo thu le hole ngal wang chuan ta na thil poi mo berani ti thu chuan an changa chuan chan na chuan thalinga chuan lunga oi lovin atum angin thila kal don lawani ti chu man thiam thuaya chu wang chuan ru kin mi atira ngur hlira telal ina tanga an chuak tur lo danga lal ina ron nor lu turina cha chu athu cha ang chuan thalinga mi le sa te chu ngur hlira le ami te pathum chu an pali chuan lal in an chua san theilo na tura lo dang tur chuan lal in kota chuan an lo in hor khom tu hlonga ami te chu an ti tura anin pe to ani ti thalinga na hria chuan lira chu ti ka chelna chu in pom du tak tlat si lawa chuan ka chel reng thiang in ni love i silai point tumpang le sai pakhat chu min hol thluk sak nge sin
kha la la tluang le dam takin kal to a han ti a ngur hlira chuan a silai chu la lal in atang chuan an chuak ta lal in kotan chuang chuak ta mo ti chuan thalinga mi te mi som ni rol lai mai chuan thing tum nen an ron hual tu wa chu lal toina han ho chuan khatia vuak hlum ma ba kang shima min han hual tak tu nge in ni hlom chu le a han tia an zinga pakhat chuan khuwa hitama in chua san kan rem ti reng hleine ti an changa lal toya chuan ina kanu puile ka fapa in min lo nga karenga dam taka ka kir le lawani chuan an khovela to vek mai do na chin chu wangin dam taka ho tura mani in chan pa che ta tru lo nan kong min han kian to khai a han ti dam du pa an ni chuan idu chu ti ta che an ti rual thoya chu ta lal toya chuan chu ti mo ti le ko nam phoya an nai berami chu lu chum mok khopa han sa chu rual nga la chu mi zo chuan eng ang point min dan tum maula ka ho kong tur chu ka insat ko zo lu tu ke ti hi riang chu ti ya kol nam vilik chu han ro le nga la thalinga mi te chuan lal toya kol nam ban pha ka om ni chu la vin an lu an chan ve ngal thei ti ria in an tol hnung dor hloma chu thalinga na lo mu chuan atum angin thila kal don hlek lo ti le ami te chuan an dang bet zo don lo ti chu ria a ver ther chu in e khai kal tir to an ni kharal an ni lo ania ti na mi te chu han awa ami te po chuan lal toya ma chon chak lo ti ria deuh hian an thing tum ken lai te chu an pai thla phak hloma an thian pa ruang lei dai te katlu zoi reng chu an boy som hal thuaya ngur hlira chuan le toya ma han roi ta che atia lal toya chuan a kol nam vilik zo chung chuan ma roi ta chu tia dum de ruang chen o man kal le nu chuan thalinga le ami te chuan an hnunga an ron zui reng chu lo ni in an nung lama chuan silai ron pok ta dur maya an bul lok a lei le lung te chu ron deng kholai lai maya chu vele lal toya chuan an du tak ani mo ti le lal le upa te chu kal ma sak tirin lo han kal nal turin a cha ti chuan hun rem le in phen na thadeu la ya chuan biru in ama chau chuan lo chang tarana nakin dewa chuan thalinga mi tian ron nai zelani ti a mu chuan a fungki chu ma le ya chuan a chhop te ya alam panaron kal singa ma ruai tu chu tin wanga an ka thor mai le chu pa chu eu thota kong thanga chuan a liam thlangal noka chumi an boi pui chung chuan a silai mu chu thun le zunga a ka nuam tur chu han tin le wanga a ka phlom le ta nok maya chu ta a silai mu chu thun zui le nga la ma se ka le tuma han tak chuak le chuan ami ka te pahni zona an hnung tol le an kholam pana anin zon holai chu a muwa chu ta dam la phule lama mo lai takamin dan in tum mai ten a phu zo kan ting changzel dona sin a ti sapa ti chuan lal le upa te chu zui ve ta nga la thui vak lo nu chuan lui kama hian an lo thu ha dam hloma lal toya melan mo chuan an thla lo muang hlom hle a lal pa chuan khang ho khai lo dang chat thei hlom mo tin a lo chhon vara lal toya chuan pani anin hlo ba kha chu in hlo bel le an hlawani yang an ron dik dak zui ta lo ti in a changa lal pa chuan hetia min cha ngot hian chan anein ka shereng ani tuna chuan ma ang boka kan laka hleilen chakin min ron runa min ron ne ngei tumin a ron chele ngei don ani a han ti sapa Chaltuaia chuan chu nga chui tumem ni a han tia lalpa chuan enge isoyom ziania a ti he hoa laltoya chuan aron run hun chenga ai chuan arun tu atran mai hi tha zokin arem hria thlak zokin karing ti na thu soyom zia chu han soi fia lalpa chuan chu thil thatak ani karing in do puang ma satu atang sa reng to lom le atia
chu ta lal toya chuan chu ti ani chuan keiman in doan pon chu kan ti nge sakange lo han ho ta wang ula khua in thlen huna tlangwal thaza deuh mi somni rual vel ron tir ula anni nen chuan nak zana an khua chu kan han ru na nge atia lalpa chuan chu chun zom ngal mai itumamo tina han zot non lea lal toy chuan chun zom cha kom takin min siam miu sia ngoi san mai harsa ka tiriau ti na changa chu ta lalpa chuan ei tura lan nei ang chu pe in phim khor le hlotling ei turina cha kholam panin an kal santa lal le upa tian kal liam nu chuan lal toy chuan thalinga kholam chu pan zui le ngala khodaya tang chuan eng tia ma han lak tur nge ni anga eng tiang in nge an ni lam point ran rel ti chu hriat tumin a ve ru ran rana nakina chuan an lu na lam kot chu atang ni lo mar lam kot chu atang in khuwa chu lu ta chu lam venga mi te chuan tunge ani lo hriom hek lo le zalen takin thlen in a thlang hal thoya ta tang chuan kho chung in rel bol dan chu ngai chang ta kho chunga chuan mi thi pathum lai an ne wang chuan in dole ral bei lam reng an ngai tu chang thei lova thalai me pale upalam deuh chenin thlan laya an liam vek awangin kho chunga chuan mi pa an om mang lova a om chun po tar le upa te chau an ni deuh leka chu tia lu thum ngot mai sun kho an ni awang chuan kho tual mi te po chuan thil dang han ngai tu vak nei lovin mi khwal mel phei chun lo chin chiam man meu hlom lova chu wang chuan kho mar lama chuan mi khwal an omani ti reng ngai tu chang lovin an oma lal toy chu zalen pha em mai ani adu to kalal le upa ten raw an rel dan te tu na mai ral bei thei an ni ri lo thu te chu a hriat chuan a thlen ina chuan engemaw awang kal le mai adu thu soin mar lam kot chu pan le ta thoya ti chuan an khomi te ron thlen hun nga kin lui kama chuan a lo chol dar tara lalin a pek ei tur la nei ang chu ein a in boka khuwa ron thima ar sialang tran siar te chuan an kholama tanga om na lam ron pan thom chu hreta chu ta chung mi te chu lalin a ron tir te nge an ni ti chu hriat awangin an ron thlen ma ruam man na lo siam fel vat chu a tha in a hria ti chuan eng ruam man na nge anei an ron zo po a ruam man dan le rem ru dan song lo hril thei tur chuan a lo in pu cha sawa mun ral triani lo wangin an ron mua an ron hriat mai theina turin me lo chiam al teng boka reivak lo nuwa chuan an khotlang walmi somli rual lai mai chu an ron lang ta khup maya chung hawa han mo chuan a thla chu muang ruin thalinga tlom tham zet an ni ti han ngai to phei chuan anoi ru deuh tata Chaltuaia bulan ron thlena thun mun ten han rem fel no chuan wal upa pakhat chuan in chan chin lalin min hrila kan ron liam hal wang ani e eng ruwa man na nge ineya eng tin chi enge rali lo rel tina han be ngala lal toya chuan chhun lama an kho chung nge ya luta kho chung chan chin azuzir chian dante lu pathum ngot mai sun an ni awanga an boi lai takle anin rin lo lai takani tur thu te atuk zan lama run aril ru po chu thul le a chu zan la bei pui thak chu an tan che ta fu the na tur ber ani thu te chuan a changa chu an thu hriat chuan ati phur hlom le a atuk lam nga kher chu trol te lovin chu zan a run ngal thut chu an lo du zok theu hi lo ni ya ti chuan lal toya ho chuan thalinga khuwa chuan pan ta hloma khodai an thlen chuan mithina zai ri tlang chuan hre theya ti chuan thom dim takin kho chung chuan lu zui ta ngala silai keng mi som lai an ni ve wang chuan an zam lo hle ko har in zai top to wangin ko har in riak te chu thon photan tuma ti chuan hun thuma in thenin ko har in chuan thong ta le an rin ain thalinga khuwa te chuan lo tlom ma wangin ko thanin thlaka hanin ka po om lovin an tlom diak theya Tring mit thlia chung zol puk laman pan pui ta ngala
zolbu kami te po chu alsam takat lomin an tring mit le thlia lal in lampanin an khalta du a lal in an thlen chuan pawna tang hin lal tuai chuan lalpa kong min hon ro a han tia chu vele lalpa chuan Chaltuaia o chu lo la theingil lo na samai chu ni in kalal ina ilaron lang nun le ngama mo ti le ngur hlir le ami te pali chau kha an ni emoti in kong ron hon le asilai ron lek chua chu rual tang hala ma sia silai chu me po ma in kotat lang wal tam tak ding khup mai chu han muthut maya eng thil nge thleng tangai tina au chuak thota asilai chu da thangal ruai boka lal toya chuan I che tho ma kan chu lo chuan keini khote jok tan chun ila katlom pa e katlom kha ani le don sia chu wangin kan tu le fatian thlabar lo nan ti in chet kan ron tho ma satamai ani ti in a changa lal thalinga thinrim ti ngai na shelo le atlom ti in pom harsati taka in seru ul chung chuan eng wanga hetianga thil ten om le huat thala hi ron tingam nge in ni tuna mi thi po lumen theilo khopin khotlang kan boya chumi hun rem chang chu ron chu in mo hetianga in ron chen ni lo ngai takro in khuwa khi kala ron ram khopang tina tun maya lal tuwe chuan lalpa tuna chuna chan che jok ini kha in shering la ka thu hi lo ngai chang ta che ahan ti dam dapa lal thalinga chuan enge soidu inei tina zot le thoya lal toya chuan I thu tiami bo chet ngai reng lo hriat ka duani ahan ti le a lal thalinga chuan eng thu nge tiam toramin du atia lal toya chuan ngur hlira khuwa hi eng tika mai run to tur ani lo ti hi tiam laka duani ahan tia lal thalinga chuan chu zong ka theilo kanun na nen hian I thleng ani ngot lo chuan ka tiam don hau lo che tin thinrim tak chuan a changa lal toya chuan chu ti ani chuan inun na nen kan thleng hmain imi te thisen hian han bol phot ta cheila ti le an mitring mit jinga pakhat chu alua tan sak mok maya chu ti lal toyan zangai na han nei mi lo mai chu a thian te chuan mak an ti in kho chung le ral rama azia dang lam lutuk chu mak an ti em mai ani lal thalinga chuan chu ti ami le sa pakhatin nun na han chan le a hmu chuan lal toy chu chai kol mai chi ani lo ti a hre ta a chu ta ole ka thi sen chalin ka ti ame ngur hlira chu ka ron run hau to lawang ati ta sapa lal toy chuan chu kanin rem na ni ro che kanin rem na bo che tu zok sakein sela a se lo hlo ani a bo che tu zok ai tang ani hlo chuan karon kalanga I in chung nge ya khani lu katanang ati fiak thaka ti chuan anin rem na thu hon chuan lal toy le a ho te chuan an kholam chuan pan le tanal nala chu ta tang chuan thalinga po ngur hlira laka chuan a in luling ngam talova chu thila thlena tang phei chuan lal toy chu ngur hlira le khomi te chuan an ngai sangin an ti thalom le a lal toy la patha pafiam thu du le fing tak ani boka wang chuan lal le khomi te laka chuna tlatlum chho tela khomi tu te po chuan an ngai na em vek mai ani lal toy hi mi in ngai tlom le chapo lo tak ati thei reng po ti thei anga om do mi alo mi te aya chung nun na lai tilanga then khat te anga mani in pho lang le mi te hriat hlo du ami te ngai san ni hlo tuma khosak ching tlat ang chi hiani ve lova achak na po hi ang chi nge ani ti tu mainan hrilova rit lak le in bon anga te po achak na hi tilang du ngai reng lo mau put ni kho poina thian te putang zat bak a aya tam apudu mi lova choi lung han choi ko nga po tlema te deu po tok che rama alien po tok che thei ram zel thova huai sen na lama ala mi te aya huai sen big na motor mi alo le ngam tak angalang mi si lo hian awahan huai sen ti thei mi alo hian atlan che do mi thung lova a huai sen sian rian na po lo thei lova
lu ta ruang sapui laka chan angai truma hual chunga zuk lu chil trum le lal thalinga laka ache drowa trum deuh chau ba khachu huai sen han ti turin midang te chunga han len na nei zui le lem lova chuti ruale ro chuan huai le thla lam laka ero an soi hat khopina kho savele hlau thung voi khat chu a thian te pani sang ji kale lian thuma te nen sa pelin an ram chuaka chumi truma an ram chuana mun satra ngo an ti chu tu kho mai nan ram china po an chal du lo anga chung chen chil tu huai hovin an khu ngam pat an ron chua palang ti hlawa an ram china an pom ngam lo ni ma zok huai sual le mi hring ti na tre hau lo ho tam buk ngo ni an ngai chulai mun ram chuak reng reng enge ma hlo om thil ton nei lawa an honga mi lo na chulai mun ram chuak a piang eng anga pa huai sen le pasal tha po ni se sakhi te phei chu tal tum poina khon thluk thei hialang ti tur khopa sa atlak thata an ngam em na mun ni chung po an voi khat kal bak chu chun zom le an om ngai mi to lo na mun ngo tri bai om tak mai hiani an ram chuak tur po hi satra ngolama thang an tum thuan rian ma chuan lal toya kiang ram chua chak shrim shrim a kiang a khos sa chak shrim shrim po mi som ni lai thurol pui an neya ma sen ram chua don zana an silai le hriam an han chei that lai vela satra ngo ram chuan tum thuan riat china ero chung an thurol pui sa to te chuan lam enge mo siamin an thul san le veka a chan chu ngo chan chin le thil lo thleng chuan tlang a thang na sa in chulai mun khera ram chua chuan chak hlol hlom lo ani chu wang chuan an ram chua don tu ka po an chung da theu chuan chulai mun kher lo ram chuak zok tur le an ram chua chunga ngai tha le thin thi an lo om mi lo tur thu te chuan an han chel deuh hloma ma selal toy le a thian te ro chuan mi huam hau le du am hovin midangin ram chua na tan an mangin chu ngo ram satla ho chuan thong bo zo mayang ti hlavin midang te an kalngam lo na turin an soi engemaw ve mai ani chu tin chulai ngo chungo dang ang tho ani thu te chu an soi hlau zoka chu tiang ani awang chuan dan rual ani lo ti hria in dan ena an en talova ti chuan satra ngolam pan chuan an in zui chuak ta a ni lenga an kal hnu chuan tlai ni tlak don suara satra ngoton tir chuan thleng ta hlola cholpo chol khomong lovin anga pui tak chung lo chuan a khan rem chang lai piang chu zo in ngopil ril lampan chuan an in zui lut ta thau hloma tlang kama lo than thin danang tak chuan satra ngo chunga chuan sa chu du thu sa min atla tha du han thlan chat thei tur khapin sa la an tam na ro he tiang ngopil ril lampana an in zui mek lai po hian film khorle samena meng ngal hlom chuni se vom phak om leka hian sakhi le sajuk an titlan deuh chen reng boka ma sian tumber chu sele ani miaw wangin an tiral trimayang ti lawin sadang chuan mel duri lawani nakin dawa chun niat la fel to tin ramwa buk hlui to tak mai hian hmuwa chulai mun chu tui pol sam em awang le a mun chu loi len vel anom riau awang chuan an thom tha anin ngata zan rian rel lai chuan lal toya chuan sairo kher siam chop sokin an thlang rom na khar mun ram ar le vashit ilo zan riak tur ve in a chuaka na khar mun chu thlen chuan ram ar le vashit chuan lo tam ngang maya a sairo kher chuan ram ar pani chuan per thlain a chhar zo buk lampana chhole mai a han tum chu lal tuai ti a hnung lam lavak lo atanga mei chi o ni om takina aron au hi hret a thut maya chu velein le hoi ngal thuin chang let lem lo hian a hnung lam chu han hoi kol vel thuaka ma se tuma chu tianga amaran kau tu om reng chu hmulafa hoi let le in buk lampan chuan a kal zui le ngal maya ma se pen som ni vela pen ta mo ti chuan mi pa o ve thung hian lal tuai tiana ron aw le lo maya lal toy kal lai chu ding le chota
ei lo bok chuan han hoi le ta ma se tu ma renga chu mole haulawa chuta kal le tuma hanin herle chi achule eng tik line nge aron thlen chho man ti tur khoparang hian an hnung ban phak mai atang chuan o thum zoi deuh bul hian lal tuai enge heta iron ti chur maya lal tuai chuan chuti taka hnai tanga tunge ani po hriat lo mi hring po ni lo ti hriat ringina aron kole thut mai chu a thinina tur talova eng tin ma chang lo hian an hnung lam hoi pa chuan a chem chu phoi zoka an vai ngal pop maya an hnunga lo ding dum zun mai sam thla hnuang honga tak chuan a sa sakta sok maya a sa na boka alu chu thlok nola alu chum chu le a lir hlola ang honga tang chuan thi sen hi ran chik chuak puata tlumia lo hian a dingil ut maya chuta lal tu ya chuan enge mi chame zong holam te minun au sekni minun ti boile to suang che a han tia chuta lubunga ama lo ka dingil ut mai chu atlo Chaltuaia abula alubung lo kha fuk chu korlam hoina chui leng thalop mai boka lubung lir chura bomzet mai hian korlam pan chuna nui thla uara lal tuya puin enga ma ngai lovin buk lama pan san tanal nala abok pan na konga chun eng maina ron ti boi tori lova buka thlen chun lal tuya thian ta chuan nui uar ri chun lo hrewe a lal tuya hnen a chun eng thil nge izuk ton bik chu le tin an lo zota lal tuya chun eng thil ma chu tong lo ve ti chawina changa a thian ta po chun eng man zo chui to bik lova ti chuan ram ar chu poin an siam hal thuaya zan re chu por el evenan eita a zan alo ni chuan chulai mun chuan a sia ron chua tranta buk chaka bung konga tang chuan phun bul thom hi ron chuaka enge a soyang ti ngai thla in uluk zet hian an bengan chia ma se enge a soi ti reng an hre thei lova chu tiang chuan chol lovina phun bul reng maya zan lo rei deuh nu chuan bung huai chuan a sia ron thlakin a thlanga bung huai chuan chu kau lo lova thlang lama bung huai chuan a ron chang len ve lo boka chuta an thu soi chu buk chakami chuan tulu makhalo zin ro se mi khol kan nei a chuk tia thlang lam bung huai chuan kalo cha ange tin a ron changa chu zan khatna ni boka bung huai chuan ron nai chilin eng tin ma ron telo ma se thom rap om le nel om lo zet hi nei renga wang chuan mothil har san tia tu ma chuan mu hil thei hlom lova nakina phei chuan lal toy ning lutuk chuan a eng chunge moi han hriata i ri rengut mai chu ni ti le asilai chu le karwala pona chuan a chuak phei ta chuta ngoi la om ve hle ta che ti le asilai me po chu ruala amu sep chuan bung zar chu phori chho su maya chu vele bung konga tang chuan patling na tor au thom hi ron chuaka chulai ngo khok rum khop chuan a tre vor maya lal toya chuan amma ain moti ti har jok don tlat mai ka ti a ti du leka chuta le thok le khata chak le thlang chim le mara tang chuan thom hi ron chuakin eng thom nge ani berpo hrelovin upa ten phung vel an soi ang tik tak mai chuan chulai ngo chunga ram hoi ho chuan buk chuan ron huala adar mai don immunity tur khop hian anon soi ta tak mai le lal toy le a thian tan chuan mut chu khoya ram hoi hoin buk an soi ne lutuk na thut po thung het hlei thei lovin buk chunga chuan anin tawle chor thina chu zet zong lal toy thian te pani chuan an hlavin ram hoi ho chuan an that mayang ti hlavin za ngai an dil chel chul maya lal toy ero enga ma ngai lo ti hriat deuh hian a thut hmuna chuan a thungoi ngara in du to khan han soi deuh a ti supa muang chang hian buk cheloi kara chuan amut hmuna chuan a tluzui ngal daya chuti laina thin te pani ero chuan enge an chunga thleng don ti ngai tuarengin
ram hoi ho chuan an ron lo khong mai angem ti te ngai to chuan an mungam reng lova an hlau lu tuk chuan hoi dun zok reng maya lal tuai ero engma thleng lo ang mai na mo hil nge alameng ti po hriat lo chuan amo ching duar thonga nakina chuan ram hoi ho chuan a zan khat na te ni boka chutia ti thai ringot chuan du tok ria ni yang an trin sana an re ta diaka ti chuan lal toi thian te po chuan mutan tin to dun ve thei ta a zing lo ni chuan an zan hun man zet chuan lo thu le tiang reng ram mi te ne na in na ya hun an la nei lo thu chu lal toi thian te pani chuan an soi don mala tok chuan an bol chung zong chuan thil dang reng an ngai to thei lo chu wang chuan engemaw to sual te an tok palang te an hlo thu te ram hoi ho chuan ti na tan hre dona an rin lo thu te thleng chuan an soi zui chho zela an ti chu lal toi chuan ngoi rengin a lo ngai thlavel mai a tok chuan ei kham chuan an in siama an tum ber sele pel tur chuan satra ngo chim lam sele atlat thin a mun nia an soi lam chuan pana chu lam chu sele tlat na thina an soi mun thlen ma mual chuan rin aina lo kham khokrok dai maya kala harin chet vela har em le ngana chulai kara kal khan thadeu a lo awang chuan kal ati har le zolin an kal sot lo ema chulai kara lian thuama chuan ra bira chorap tleu pala kau sang le oi bak bahai tak maya chuan aliam thata vona reilawa chu kham oi bak bahai tak mai in ngana bol thota chana zuk in so dota azal ngal noka chu vele lian thuama event tur chuan an thei anga man mole chakin an lon na chuan an chuk thlale ta zota an thian pa chau lo chu thil dang engma ngai to nei ta lo chuan karlawa an po thavele ta thuaya an thlen thak chuan lian thuama chuan ni kho lo hrelowa an han soi nok nu chuan ron trala aron tho chuk ve ta chu tia ron thot chuan nu chuan an ni chuan nge ya an na ane yam ti ta chuan zota ma se lian thuama chuan eng tin ma chang lovin angoi ngala amel ngai melin lei chu bi ngur maya chu wang chuan in so na lama in so dik chi alawani yang tin eng man soi pui zui tari lova ngoi rengin an thut chol pui taringot ria raimoi to kan chol le nu chuan silemol lampan chuan mol rem le nuam tak zoin an kal le ta an kal konga po chuan lian thuama tong do ve tak thin chuan tong sai reng a rel lova a kal dan te po chu dik chi lovin a kal bule ngut thina chu chuan an ngai chu ti tha chi lova nakina chuan lui hian thlenga ta chuan tuite inin an chol ha dam ri loka chu ti an chol lai chuan lian thuama chu chiaron dang thutin a thori chu suwa a meng pol var puap mai boka chu chuan mu chuan lal tuai le sang ji ka ngai chu tha thei to lo tak zetin an thian pa chu mi hring po ni in an hre to hau lo ani reng la taka lian thuama chu kha ma in so thlak na khan alawin so hlum reng towa lal tuai le sang ji kan thlen thlak kha chuan lo thi fel reng to in an han soi nok lai khana ko chunga tulum alo lut chu ni in chu chuan minung anga om tirin lal tuai le sang ji ka te chu alo zui ve mai hi alo ni a lal toy chun lian thoma mel chu han ina adang ina pangte chu lo dai duk to hi lo ni ya lal toy chun an thian pa ronga ko chunga tulu ma lu awanga an lo kalpui mai lek ani tia hria chun lian thoma kho sak dan mak tak taka kho sa thole suk thin chu thok le khata han bo thuta chu ta ko chunga tulum chu fafin lian thoma taksa hi chu san rang ro ani lo chuan ka silai mu hian a deng nge don che ania a han tivin tura rang ji ka po chun ron bo be puin lau ro deu takin lo vau ve reng boka rei ngial anin chai nu chuan lian thuma taksa chu tulum chuan chua sanin lian thuma rong chu le chana zal zoi ngia ya a dai tak mai boka
chuta lal toy chuan an tum ber sele pel chun som zel zia an ni to lo ti le tunge zual kawa han kala tunge amun chu lo nga ka lian thuama rong chu lo ampu yang ti in rang ji ka chu du thlang turina han ti ya rang ji ka chuan ngun taka ngai to nu in amma zana an thil ton te chu han sung to le chuan zual kawa kal chu thlang ta ti chuan rang thayang berin zual kawin a liam zui ta nga la chu tia rang ji ka zual kawa liam nu chuan lal toy chuan thing tam tok mai zan khu che dai tur hi afama chu mi zo chuan lian thuama rong zal na turin om chen vela sang hian thing toy le mawa doa ta chuan a zala a chan churan nung le thil enge moin ati chiat vat lo na na ti ani zan lo ni chuan lal toy chuan mei puya chep lua chumi chu vil pa le a then pa rong ven pa chuan sapui lo hnai pal thuta in ven na ni pain a kiang lok thingkung a chuan thang te doa ta chuan a thu ara leng len hun vela lo ni chuan lal toy chuan lian thuama rong chu che deu utlat thiana hmuwa a han en chiang deuh chu le lian thuama ko chunga chuan tulum bok chu ron lut lein a ron thu chuak ta luo maya chu tulum chu tong thein alu na mi thirong hai sa zong kho sa chi hiani le ngala chu ta ama ale ama chu in bia ina phun muala chu ta lal toy lam chu ron hoi chowin min mengra pom le pol ru hian aron mel chorun maya aron noi vur mai boka lal toy chuan ka thian pa ko chunga tang khan chuak thoiro tina zuk au thata ma se chu tulum chu lu lul chi ani yang lal toy thu choi chenga ma ngai lovin khai ma o lo en ro o ti le ko ta alu tom chu han ro la voi le khata ring ru chu her tliak moka chu vele lu chu thlet thabuka a oi noka alu chu oi nuang hin aron mel choru maya aron noi le fura chu ta athutung fu chu le ya chu na chukla chu vele lal toy chu amna tang chuan chukin lian thuma ruang chu zuk mana a ko chunga tulum lutin kalsan pui tum chu a choi loka a mut na ta na siama chuna mut noka a tho thei to lo nan ruin a o ma le ke zona chuna mut tirna a do chuna phur beta chumi zo chun mei chu thinga han chom fu nuka om na chuna lon chho san le ta nakina chun lian thuma ruang chu ron chele trula a phur na roi chu tal chatin leya chuana chuk thalia chu vele lal toy chu chuk vele ngal zatin amut na chuna ngat chole noka a ma ya ngetle feizo kina phur betle tatlata chu tiang renga anin ven san kho thak nu chuan kola ron nenga ni ron chuk siar ti chuan lian thuma ruang zon tur tlang wal rol te chu loidunga chuan ron chiar thanak naka aron thling thama sa te phei chuan lal toyan lian thuama ruanga pu ura amut na ta na do saka amut dop lai chan ron mu mana mak an tiru hleya an ron thlena chu ti lian thuama ruang choi ta ur nge ani an zo chuan lal toy chuna ko chunga tuluma lu thule chu wanga khatianga ti kha ani thu te tuna po tulum chuna chua san to le to lawa hriat lo thu te chu han soya chu ti lai ro chuan tulum chuan tlang wal rol thom chu a za ve dewani yanga lian thuma ruang chu ron tho chua pui to lovin a chua san ta zoka ti chuan muang chang lovin anin zon hota a chu zana lal toin lian thuma ven dan chan chin chu khomi te ti pui ani chho ta reng ani hun na lo liam le dewa kumte han fe le nuwa phei chuan ngor hlira chun lal toy chu khon bol upa tan hil a ruat chowa lal ina ro relin a thu ve ta wanga lal mola in thatak sain lal mol po akil phak ve ta hila nakina phei chun bole bala mal som na dong deu davin khuang ta hila choi chowa hun alo vele zel nuwa phei chuan dam lo han thoi vel te chu athiam ma wang le a thoi dam thei thin ma wang hian lalpa chuan khon bolu pani chungin ama pui thiama ta na ro chho ta hialani ma seni khat chu kota athu mai chu nat lok po om lovin a thot muna tang chona let thatopa
thi chui ta der maya chutian khoparo puile ngai na dron em mai na nat lok po lawa han thi san thut mai chu khotlang angoin khotlang chore hina re duk maya eng tika taklal toya anga paro pui churan chok le angmo ti chu an suang to thei chun ani ta chau mai ani atop ta